DAMPUI HUAI bung somni le pakhat na bu chhun khua in an pinna po ni tam aliam le to a in somni lai chu an ni tareng maya ami hring hi tam lua lo ma sela pasal tha phone khom na ani mai baka mipa oma piang chuan tuk tin mai nun chan anjir tuk tuk thina chu chuan ati huai sanin mani in rin tok na ani tir tam le mai chu wanga mi ta riat lo po ani thina ni nika chu thangpui chuan sat li na na chuan kapate tuna chuan tlangwal kani ve to a sam thang khwa lu chil kadu ve to ni tin handira sat li na chuan in ring tok ti chu ka hria e taite ma se ala ma de lekin ka hria ati po chuan thangpui chuan kapate kalian to lo kapa thiturin be se nei taka min mel lai kha ka thengil thailo ni min phal sak thei ram lovem ni an ti chuan sat li na chuan chuno pang chu no pang tumru takani ti han mu chuan taite kumin furpui hi han liam sela classic kan man zo tik nia phuba la tur chuan chhuak thei to ang han ti chuan lungnur viau ma se aparwal se thu chu nelui atum lem lo ngorle zolin in sual jan chi sang sang chu tuk tin mai chuan azir tluk tluk to mai ni tuk tin chu tianga in sual azir tak tluk tluk awang chuan du thu samin athiam to ti chu ngur dola chuan a mukhiau to maya an pahnia an fiam sin vel po chuan ngur dola aya amon na le athiam lo bik na a chuang reng reng lo ni khat chu thlai chi thlak nu ho an fe zo pek awang chuan pa howin in an nga ka an lo ti ti lai lai chuan tlerol lek to ri tlang kho atanga ron pem lut pakhat chu ha thlop hlop chung chuan sat li na te in sunga chuan ron tlan lut rok sok maya kapate lo tlan te u liam tor tam takka hmunia aron ti ta chul maya chu vele naw velem lo tlangwal te le pasal tha then khat chu mi se te rol ko na lama chuan an tlan liam ta zung sung maya an thlo ma ni na hi an chen na hma tanga pen zani borvel lek ani wangin a lo hle reng ani tin DAMPUI ngo hian tlak lam ni ron sanal tuktor hi adang tlata chhualam ni sai ro chu andong na em thunga liam tur an hun po kongbo hovin DAMPUI ho chen na sasi lawa an le lu na lama an thlo ma chuan noiram kong cheng cheset chu zo in an local hi lo ni a DAMPUI mi le saten chung liam tur ho an juk po thlak chuan a then chu an liam na salu tuk lo na a then chu an kal trok trok di ber mai an laina tom hle ani zam velan tlema puitling deuh nia hriat chu apanding hal thuaya eng thil nge thlenga khoi khuwa nge inni hantia chawmel tak chuan chu pa chuan zam zo khuwa kan nia sam thang khuwa in minun peinon le ani a hanti chuan animo lungai su eng poni se khwa lut photila in thil ton le thil thlendan kim changjok chu kan la soi jok donia tuna zong in chawlu de usi mai ti pa chuan tlema liam na de chin chu lang siamin an zon taloma khwa an lu fel chuan sang chung no chuan sam thang khwa bok mo lungai su ke hi sam thang kho chuak kania lom kongchin po ka sia alo ti bung ngata thangpui mel an mu chuan an lom hle mai thito riaka an ngai kha ania chutia an mel an mule ta chu an lom hle a pawalai tak mai liam na sangreng tak chuan tuna hian kan nu an chui me kin karing kan pasal tha wan hela mol kha ni ka ngai to chu kan nun chan nan a in lanta kha ania engtin omze langmo a han ti chara thangpui chuan sat li na chu melin kapate van hela chu kapate ania alo ti thuaya sat li na chuan lungai su kan san chok emang alo ti thuaya zanria po bol sang lem lovin a hovin an kil taria chumi jan chuan ralveng in da in ngochunga chuan tlangwal then khat an riak tak nge nge a ngochung thom mi soyar la omle thom ti vel ta chu an hriat than le an ton hriat ani to a ngaya an nei to a mut mo nar mo an nei lem lo hemi jan po hian ngo chu chhum lewakin a khat mup maya
hli te chu thawuk vuk ma sela chhum kal re te chu a chem danglam chuang ho lo munni lai aral veng chu inda in an thlo hmalam po ven uluk angai em awang chuan tlangwal panga an riak ve ni jing khowar hnailam to a chuan chunglam le hnuailam ral veng te chuan signal in pe in ching ni an utran chu mai le mi pa ral dau thei chin chu ral thuam nen an chuak ta sung sunga an chen na kho chung pu ka tang chuan ching nia an ron uta a ngo chu thimin dai sol tur tam biau ma se an chetlat na per ani wangin an boilo tlang le ani mel malam te chuan me cher chi in ngo chung chu an ron lut tran to a hemi tuma thangpuya puru tukhi sat lina hian aveng ti pa sela thangpuya puru tukhian ache sol pang ti hlau hle ani mel malam chu roninzar pharin sat lina te ho po aninzar phar tha angrang le maya ngochung chu chumin abo khat ta wang chuan an mei cher chit po chuan a en zaw lo hle mai chutia in ring taka an sam thang hovin an saltlan suakte an velai chuan an mazon chu a phele voi thina patling ni wari te chu an bul me chuan hria in an phule zok thin boka chuti lai chuan thalmu le fe te chu ron thlok furin an thian te chu an tere rong mai an mei chet kara te chuan tlan phe voi in mei chet te chu an sude chuai maya chutia an chet lak danin sam thang wal bolte ti chi ai lai tak chuan dampui lam chuan thal le fe chuan an kapin an khole pok thina an mei chera sutek chuai pa te chuan an mirulak chem chuan an sip thlak zot mai boka engzat ni an ni po hria chian thei ni hek lo le sam thang lam po an sapatal hi ni per to an mazona piang a chuan silai an met pok thor to mai sia an silai an ka zo rolin mel malam chuan an ron thale phok mai thin mi cher po atlem tranta malam atanga ton to lovin nung lam atangin an sai ve ta thunga mel malam chu som ero chau an bang to ma se dampui lam chuan mel malamin an tlom thu an lau chu puilo wang chuan an tha an thladu haulo mai chuta le panga chawan dam ta an pasal tha khap zawa chuan hoi in ni emo mishing in ni emo lo chokla amalin in chawang umiang mi in ding rong lai chunga in chet thatang hi in reng emo chu a han ti lova chuta le rol thar toy tirte mai randing chuakin kap zo min hre hau lowang ti ro mi hliam tur uma mi che thei to lo tha tum tu do thanga I thian pa thatu kha kema hi kanesin pasal tha wanji ka pa sam thang khomi le sa chu thatlovin khachu hau lowang an tiram makmaya kap zawa chuan chu rol tharte mai mitmeng huat na le hoi sen na langkop chu amu mai bi khau lo chuti rol chuan chu rol thar hoi sen tak kho hang da chia chu a se thei hial ani inga mani chuan mal chuan in beila a han te zui sata phur faran lo chuan kap zawa naute ladam om chun chu ronding chuakin thangpui hnunga chuan rang chung nu chu ronding chuak ta chu vele phatsan tu ten om ti pa chuan kap zawa chuan chil a han chak phara rang chung nu chuan ka phatsan chewani po in ka in thiam lo ta mi lo hi makzong ka ti ve tho maya pasal tha no pang mai tha tuma pating tlan koi zur kha kaning ema inaw te kha ka phatsan ta ni e ati lai chuan ngur dola chu ronding chuak ve in ronan aron zuya aralenan nung aron dol thunga an meng thipra veka an huai melin siam chelek an thiam le ti chu an thalbom tlelar mai le belhlar a chuan ati chiang le ani chuta le in phek solna tak chu thlengta dampui lam chuan khochak chem an mang war le maya karlawa chuan samthang tlangwal pali te chu an profile vek to a thangpui chuan kap zawa chu aliam thadu faklo chung chuan an diam le zau thin mai po a kol nam vai chu thiam le ani ti chu kap zawa vun khem le hlak thin chuan atilang chiang le ani kap zawa tlom le tuk chu a phut to maya a chempui chu a han pong vai pot maya chumi kar ol tlem te a chuan thangpui chu a phengal vol maya pasal tha kap zo du chu ril hian abo thangal ngoi mai
thoring hal borin abok khop ta thor maya chutia mel mate an thi zo vek to nuwa chuan sam thang khwa chu lu chil ngal lo chu an rel thuta ani sam thang khochunga thangpui thinlimna kaltong lai bo zuya sam thang khwa chu ron mai chuan atur lo tu nu naw le tar chaklo thleng an tur pha an lau bok sia thangpui la chu aom le thirovin azaroi to mai sinen sat lian ru po boi hle ani thangpui an achem le fe ata triam so lai chu an thlir rana nawa thindim laya thilti bon hi athangai lopania nakin zela po thindim lai taka che bon hi ching sawang che in thunun thei hun ngak sham thinang che ti in hanjil zui saka chuta je chong thangpui chuan atum angin acha chuak mare don lo ti are thiam maya ari ru po anwalin alung oiro tak zek to kapate ka thinrim na lam ai ma chuan kapate te thian dun chan chuak pat ka doni anlo ti lum man ani pai chuan sam thang mimir chunga ka thinrim na ka thi thlange ngeyang hantia thangpui thu soi chu dik na ve chen aom theinia she in zanina kanrel don nia atita ka chuan thangpui ru hel rotat to po chu tlem chuan adam ve le ta dewa zanri e kham chuan zolbo ka thu khomin ral rel chu an tranta zamzo kholiam tur lo ompui tur le ral veng nga khwalo veng him turin ron le ro thanga chu anda le ta tlangwal then khat da tel bokin mi som panga vel chuan sam thang chu an pandon ta ani thangpui hel hol to lu tuk chu amu hil thei mai lova a in le deuh sek maya khowar don hna khon nung a khwang tran tia chuan a ching ve ta seka ari po ching man lo an kai tho zui le tamaya amit senra ma chuan zan amutam lo ti chu satlina chon the thiamin ha chol tum vero ingai to bing lu tuka imuil theilo ti ka shavek ania hanti chuan klem chu ka sing ve lom alo ti maya zam ve la po chuan he naw hi kan ven phim kurdeu chu anga yang a khosak dan hi ado theilo riau mai hetiang ni chuan a che sol thuayang alo ti ve sapa dampui an chua san don chuan tlangwal khomun ngak tur te na chuan ralven uluk tur le englai po khwa chu veng uluk tur chuan an changur hle mai ti chuan sam thang kholam pan chuan an herlim ta sam thang khwa le zamzo khwa in kar la chong hi pen zani pak ani lawang ti thei tur chuan an nu dan atang chuan hriat thei rei roya achan chu sam thang kholam khan an salman tlan chok kha le khaltumin tlang dung he langrang si khan an salman te tlana tur rul zela an wangani hel tum lo khan tlang kong zel zo in ni se zong zamzo khwa an salman te kha tuma an chuak to love chuti chung po chuan zamzo kho khan dampui kholu khan kha shelovin le lu hlau le ngala an le khaltum na lama chuan an mani zokin an thi pha thlau zokani sam thang kholal ral dawa chuan apasal thate chuan sal engamo zat manin chung sal tanar thile dar mai bagas sial somni zet anan thlung tur chu hisapin anui vur reng to mai aro puina ni chu aran her chok don ta chu ngai tuana wak vera wanga anui vur lai chuan ne na hado chamra irari chu an theta chuta buzong sam thanglal ral dawaka chuan zen poni se ase omlove ti tur khop chuan haniro that khop chuan anui kik tawul vura rang taka apasal thate mok tura amwal kiltanian an kot sualam an panlai chuan an phei khaya jangwa wa le to mai kot su an vathen chuan abe seyang amuta hau lo khonge salsom ni borvel an manta chu ani tak an lalpa mera lung oilung mel an pasal thain amu chuan lalpa ni jan masa mai khan kan salmante an tlan chok la maya a turin mi samthum katir chok ngala anon thleng ve trep to in rin liam kal thei soi vek ania anon ki le thuayang ngai sam tak chuan a han ti liam puata anlal raldo mel chu alim le ta sur mai kar khan nga kila anlo la then lo fo chuan hengin salman te hi se chuna chunlum turani ang ati ta ngut mai chuti lai chuan van hela ta thian dun le tlangwal pani te chuan ngoi reng chuan an thu soi te chuan longai thape hrenga
sam thang som thung rol lo kirani chuan an khomi te chuan tanpui tu an ding ge yang ti chu van hela chun ring sa renga dampui ngo an thlen man ani phei chuan an van nei don hle in ria in aril ru chu nui var thunga nunna pali in nunna som thum vel an thleng ania van hela chuan lu hi atingoi ngoi mai ni thum arala thom alo chuang lo nili ninga arala thom engma alo chuang lo van hela te ho po chu e tur an petlem sotin tha po an nei tlem tial mai ni rukna liam le ta roi mai thom alo chuang lova no pang kutum tiat om lekhi tuisik nen anon chop ve a ko ham taka loban fatin an voi khat momani chau mai si an tha te chu a khordar dar to ma se chu te chung chuan tu man lau thong me le jam mel an la po chuang lo leng len ar a khong chi a zolbu ka chuan tlangwal then khat te chu thinrim tak le chung sal tlan suak te lo pui te chu riat an chak thu te an thria thuna an che dan tur te chu in seru pan chung chuan an lo in shau sa ve kuk lama chuti lai chuan an salman te veng tu chu in le in kara chuan zung ko to vin chuti lai tak chuan an mi man te an da na lal charlama chuan mi pakhat chuan an mi tang te hriam lo hlan ve mek boka kalkeng le thuain tang veng tu zung zawin an mi tang te thu oi le ngoi choi em chu a in shau sakhum le mek to a an mi man te chu nai tak taka chuan bi in a vo khu rang maya van hela ma tak ding on try chung chuan a han vo le tan ta chu vele van hela chuan a shok boka lo man thutin a fei toi te chuan a ngong chu vitlang hal sokin chu pa chu a thoring hal shroi mai zoimonga zal rain thang loi chu a chuak thoya an mi tha pa chu mudre riain an thian ten phona chu an zai chat zuya i chuan thim lama zel kalin dampui kho hong hana khodai lama chuan an po tu zui ta ani leng nop ar a khon che lai chuan lalin mola tang chuan tre thom lo chuaka sam thang mi pui chu an hoi hai hle a in tin nge an chho the an mi tang te kha an kal san don a po khan uluk taka pothat vek kha ani sia chuatu an omani nge yang ma se tunge a chuatu chu ni ta ang chutiang vel zo na chu a hrelo theu chu an in zot noya an lalpa ral tawa chuan zui ngal ro an la thleng la lo topang kho hi dap chuakula kasal chuatu hi aranglamin zong chuak nge yang chu a han ti khura an mitang veng tu perla chu zo si rol lovin ngong por to min alo tu khong rang sia lal le mol kil te hlei chuan thom an re hau lo mai chu mak an ti in an mel ma te thom dim thiam ja chu mak an ti jok le ani van hela te tlan chuak ta po chuan dailam chu pan thoin an jinga pakhat chu a chau zol hle a kai ko lo phei chuan akal thei to lo ni kut atona sabikin ril trama an shekun bi ke ma wang chuan tha ani tlem em to mai ni dai an thlen chuan dampui mi le sa te chuan lo pui fatin an eitur ken te chu an hlui zung sunga ani por nu chuan an san chu ve tho tlangwa hne na chuan an lo ngana tur mun thrilin an thian dun chuan an tir liam ta chutia an thian te pani an kal liam nu lok chuan satlina te ho po chuan tan mun te siam ramin an thian te chu man nge tumin an ron nge an ring boka chan khan fel tak an rem nu chuan an lo chang taran mai tuna an mi chan lai takhi sam thang khodai mai ni ma se mel matelo chan na tu thu sam ania a khoi hoi zong po in mel matelo chan nan arem ema lungpui lian pui in kham zai zui le korte thuk tak mihring siam chop ni hau silo tui hokin a hor khor chop mai mani se mihring lengin thuk takin a khor hlake kukloma dampui mitlem te tan chuan chu mun tuka mel ma chan khan tha chu chulai ram vela chuan a to hau lo mani tan mun thewa an thu thap to nu tuibur mom da ai re ma an nga nu chuan thom alo tran ta satlina ten an lo chan na lai anon thlen chuan thom chu an ngai thlawang panga nia ka tanga zon chi ni hek lo le chulai mun kher chu tu te tan po cholna na rem fashion hi an renga thom riwa an riat tak mai lo wang chuan malam pan chuan an kal zela
an mi tang te hi mi som nga vel set an ni ome chung som thum ten an mi man ten uma an phe dor tor lai chuan kho chung lampanin sat lina te ho chu an tolut ve thung ani bung som ni le pahni na chung mi som nga set mai an mi tang tlan chuak ta te uma an phe dor tor lai le kholat zonga an boi phili piau lai chuan sat lina te ho chu kho chung lama an tolut ve ta zal sal thunga sat lina ten kho chung an lup meu chuan zan ari to hle mai athim cha hle maya ma se mei cher chia an mel ti lan ngam ni hek lo le thim jinga chuan mani tlat ngai lo na mun ti taka an ar kho thim dai top mai ani lalin lam nia an hriat lampan chuan thim chin zel pelin lalin an thleng trep to pen somni er or chau an la nei tia chuan an lalpa chuan a khotlang walte chu temin alo ang phiar maya mitang pali liam tuar cha thei to lo po veng him zo lo in ne brutuk midoi zep om kho min hi pasal tha kanei tha ti in kalo chapo pui ve em chewa ma se chuan thlak pasal tha le tlangwal kalo nei o zong lo ti hi zanin hian ka reta a han ti hloi maya van helaten an mani veng tu an tha tak pa nge kha apa parong bula thut nai ve tum to le in lampan tum mek chu hoikir le in an lalpa lam chu zoi muang chuan an hoya thindim osaidar dar chung chuan raldo lian lal in ini ti in kan zater em chia kan khota ni lo i ho sak du lota wanga kan fate thisen chuak le nuna hial kan chan chung po in kan phun noi ngai lo nuam sa in kan siam chia kan fate thisen chuak zo sai le an tharau po za hau lova ila phun noi ngam chu le idu ani chuan male malin in beilo long miang atita chek mai sam thanglal ral do lina makti le thinrim mutuk chu ameng tal top to mai athin thinrim seta au chu pa chuan lal meu po min zana pakhat ma ini na nge tu nge nia in riat le man patula worship pro han ti muka ma se tola mi pui pung khom te chuan che tho zai reng an rel lo ral do lina thinrim chuan doi je pho in chengam do na nge lal meu po za zo lo tu thisen hi achuk nge turani han ti le punga chuta che chong pasal tha thang zawa mi zaidam le thinel tak ne thinin atur ta bik lo ania nge thindim taka au chu pa chuan tlangwal pathum te khan kan mitan tlang chuak te kha kaukir ula helai lal pho chophi nunda i han je tir lak tiang o ati ve ta chek mai chuta che chong ral do lena chuan a pasal tha te jinga amirin bermain chu tiang taka han tong khum meu chuan na ati vong hle mai thinrim mengbel kok chunga in chunga lut zukin abanglaya silai chula thlain amu chu han so zot sota pona chuan chuak le in pasal tha thangzo chu tin ta vung mai karo rel na soisela piang chu hetianga ati man chia ti chuan lalin sir veila matang chuan thalmu aron thlok chuakin aral do lina kutbora tak chuan athil tlang sokin ral do lina chu ate thot nge a chuta akut thalam chuan pasal tha thangzo bok chu atin sai le ngar mai lalin sir ding lamatang chuan thalmu bok chu thlok chok le furin aral do lina mal puitlang sok khop chuan thalmu chuan adeng le ta ral do lina chu thunghal nokin ahan room haka chuti lai chuan pasal tha thangzo bok chuan idu amna wangin iunau pa lian chunga ithata anu puile fanaute me thaya isiama thisen zom lo ang main i thlau thaboka idu amna wangin me thaile fasha isiama mi fa du lai pial rala itir liam boka chut chung chuan i khotlang wale pasal tha te iladem zui boka kan huai senale thorim na wanga tun hi thleng thei chau inia sin ahan tilia chuta satlina chu ronding chuakin thangpui ahan ti zawa thangpui chu rang takaron chuakin aral do lina ma tak chuna handing ka kha maya chu rol thar mela thindim na le tumru na chu chher mai chi rol anilo sam thanglal pa ral do lina ma chuan dingin ka khole tui ti chimita kanule pa min tha saktu ral do lian i pasal tha chuan vor do thanga thattu kha tungeni hrem minan ente ke ma nge hian ka thathasin kapa inding lo lai silaya kapa
liam tuar chalei thei to lo chunga kutlak tumtu khan achan tok mu in pial ral a chuan kasal ni turin katir liam ta ni kha tuna hian kapa thattura thupek chuatu imma a kading ta a ithisen cha khian engchen renge tui hal to le kanghak rei tama ma e hanti chum maka ral do lena chuan tunge ini hanti tham troka thangpui chuan min en ta che ke hi itha tak pasal tha vanji ka fapadu lai thangpui ka ni hi min han enwang fangte phasha a min siam tu hi engin nge tuna hian ka tha na tur che konga hian kongmin dal hanti chum makmaya chuti lai chuan ral do lena panu dot lai churon aw lovin kapa kha that lu su ngaidam sham teu ani lo chu in ha tur dang ka nei lowasin aron tilom lom mai thangpui chuan chunu te rol te mit tuit la zoi zoi apa thlir reng tu chu melkokin nila minan ente kamita tak hian ente hanti thota chunu la po chuan lo enve maya thangpui chuan kanu le pa ka kholal le nu le pa te khan ipa hnena khian zangaina anji lobi kiring reng emni azangaina dirin antrapasin ma sei pa chuan ngai thadu lovin athat chimit ta ni kha chung ka khomi ta thi sen chuan an tharau azalen theinan min au thina ni ahanti chuan lalfanu chuan beidang mel tak chuan ani lo chu in ngana tur ka nei lo sin ahanti choi raya thangpui chuan nom satakin bul itana re theina in atopi khar bedon tina ni chu ti pa chuan chempui siam je chu hanwai sok maya chuti rual chuan ral do lian lu chu ama tol zola nge chuan santu ngai takin alir thadot dot mai lalfanu chuan maidang lap chung chuan apalu chu dantumin alo pharve huang huanga ma se apalu chu lumtlangin midang ma atak chuan a in so chongta vum mai lalfanu chu phun sep sepin kaitena chuan asop ni maya chuti lai chuan pasal tha thangzo chu ring taka awin khaile kan be sei per kan lal ni tura kan du tak mai lian chunga fapa tlanzawa hi lalatan kan pum tlangem tia hanzo chuan mi puilam chuan outdoor tur mai lal le ka puya chuan zon chawin pasal tha chuan thu soi turin han mit meya mi pui lo la aw lo chu tlanzawa chuan han zap daya mi pui an ngoi ta ka chuan mong changa o han then khar pa chuan ole tuna hian katorang thwa tuar kapatea kut zal nge awanga fasha loni ta te zara ka kut tho ngai lova kapatea laldun rong le du am se chu noi bau aloni ta a tun huna ta na kalo khe khal ve mek midangin mindon ti khalta alom tak zeta tuna tang chuan melma ni to lova thian tha ni turin ka soma dampui mi le sa te oi sen na zara kan khwa chu khonuam aloni ve don ta sapawna le du amna hi ka huat berania in thleibing na le in noi chena po bo to sela mipui te angkhata to leng za to turin mipui na zara ro kan rel to ang ahanti chuan mipui chu kut bengin an thum hlo mai khwa chu awar ani do to maya lal thar tlanzawa chuan dal ruang chu za taka pum turin thu han pete te a thangpui te ho hna chuan in chibai liamin samthang khwa chu an chua santa ani samthang atanga an hopo reile hle to maya an mi liam te po damfel to in van hera te thian dun le samthang kut atanga plan sok chu dampui khomi le sa an lo ni veta a chutia mishing an pun bil tak zela chuan an thlo ma te po zau hiera lo tulta a zau khata chung ko sang in semlovin mei thai le fasha te chomdol na tan abi kom lohin lo chu anin trom taloma nuam anti in kumto pa chuan chung ko member miltok angselin bu thar chu anin semle thina ni chu tak mai chu dampui mi le sa ni nama chu lo ni ta ani tin mit pa to pho chuan in sole ral do an thiam em vek zela tuktin in zirtirin an taksa chu moin achak em maya satlina chu lal ena an endeu wangin adu lo le thina ma se jam vela thuron le fuin te wangin lalangin athuve ta ni an kumte alo upave ta de bok nen engkima nulai tlangwal te chunan ol sela
ralin a poin thanpui chu nupui an in fa po pakhat an nei ve ta tuak engam hosa chu an om ve ta der mai ngur dola poin nupui nei angen ve ta anu hna chuan kanu I ha to mai nupui kan ei ve to mai ange an ti fiam thuwa chu anu chuan rem chang a mangin thing sailal fanu thangpui chu nupui ta na dil torin palai tir adu thu sa lian hna chuan a soita zamvela chuan e khai animo chutiang ani te chuan haw nu le ralin an kan kalanga ni mai lom chutiang ang thulom om te chu kan hla phalna mole khonge ama ngura hi lo phei ve reng reng selamole anti ta ka chuan anu chu hoin ngura jok chu zamvela ko na ang chuan sarlina in lama chuan a kal ve ta sarlina te in awathlen chuan apate te ho chuan lo kim thap maya zamvela chuan nui var pa chuan papa nga mana mo mel po kan muzing ut don avan I mel vele alo te fiam tu luta naktuka kan liam hal mayang chu kan lo ti sin alo ti thuaya ngur dola chuan mi ti dan ni che lo ma sela telve kadu ania hanti chuan satina chuan apoi hleinem in mulono khuwa po aseita lo mole raldo reng rengin kan hun kan mangzawa boina kan nei tam tok to lo tura ngaila tluang takin han kalta ula lam ala thamsia nupui mantur chu kan nga khamole anu chop khan ron ru tho nok mai te u han ti chuan annui te dar tara jing khwa alo war chuan ma taka thovin thingsai kholam pantur chuan an chuak ta kong tluan chuan ti chovin an hlim dar hle mai tlangwal lian thel thol le pian thiam tak le mel thang reng tak mai ngur dola te ang tan chuan nupui te mai chu andu du an thlang theiang chu ma se dampui wal rol te hi mitum ru le lulul anti to chu ti tut si ani wangin an ma a chuka piang chul nel zung sung sini tlat lo thangpui ang dewa mel tha ti deu po mel ma en mak theiding huna ding thiau ani wangin meichia an ma ni mi zera chiang tan chuan ngai tha amut mai poin rin hlel om san lo ani nili set an kal nuwa aninga ni chomlam shata chuan thingsai khodai chu an chuang suak ta lol mai reivak lo cholin khochung chu an lut ta lalina chuan lut ma sain an lal thar kap thianga chuan alo lom thiam hle mai zamvelan an kal chan a han soi chuan kap thianga chuan limmel takin ngur dola chu han en wang fanga teirol mel thatak kha ani thin renga tuna chuan tlangwal puitling tak alo ni ve ta mi chitan chuan du to sam hi ni reng ani kap thianga chuan tlem lai khan darwong kholal fa patan khan an bia ma senu khan pasal nei mai to tur ani thu lo changin alo nar thei hlau maya min non zot leya anu min ngen angin pasal nei thoi to tur ani thu in kalo chang ve an be dong ta ni darwong kholal fa pa kha mi lo takani boina siam zui lovin an re len ta ni ani poin nupui dang nei to in tuna chuan fa pa hial an nei to in an soya an nu pa po nu palim thei tak ani ome an ti chuan zamvela chuan lalpa kantan ron kal aboi thak riau maya rem min rot pui kan ngai ni an nu fa maya omane sia an nu fa in kan shroi holo lo mai don lom ni kan ti dewani an ti chuan kap thianga chuan nila lo ve thakal ta mai khan kan upamin pathloi nen anu chu kan soirim ta khani an kho harlo tuk lawang amaro chu itam ve wa harsa sia ile lan lo long ut iti chuan chu tiang chuan kan rel mai aniang chu an ti chuan zanlama palai an kaltur thu te an thok lot masak turin haw nu na chu kal mai se ti thu an rel hluta zanalo ni chuan ngur dola chu zade uroi to mai apate haw nu na chu muang hi ti em to maya avai bel ta chu atran sek maya haw nu na la chu among lui de ngat bok nen ngur dola chu athin rim man lek to ni rali na chuan kanaw ingak le lu tu kani kha ilam muning lui don ania alo ti zuya atopa zong khaile ichu kang miang anti ve thei ta rama rangdewa thopa chuan niamole anam ti zet chu anin mel rala an then tha lom mai thangpui te in an thlen chuan
hau nu na chuan len lu a han dila pa ber chuan e khai lo leng lu te u ti na lu chhon thuaya in chung an han lu chuan thangpui pason puzal he chuan e khai nu na te zuk ni tlata thilpoi hai a om ta em ni ati rol chuan thangpui nu chuan ngur dora la ni rengin indam mo in mulong na ni khwa ware ta vele ati rol chuan khum lam atang chuan thangpui chu ron chuakin lai se thian ngura chu lei a han chu khum rangota chulai tak chu hau nu na chuan long mu in anui ru ru a thutura pa berin hamsil nu a chuan hau nu na chuan ti tak zet mel po chung chuan hei kanin real rei tawang wang le maya nguratana palai local tum kania in real rei lu tukhi tha kan tilowa naktuk zinga lolen kan tum thu kan non thok lot ma sa cheu ni e a han ti chuan in nei ta pa ber chuan ani tak chumale keini fanute khole chen atanga in don kalchan ani sim zongin kan thu po atwang viau tura ngaila a tho ame a han ti dap dapa thangpui chuan ngura chu han thek thina mana ngura kha ang talo riawa sia ni om tak hian akim tlang engkim mai chu ngun thluk em hian a han theka ngura pek chuan min thlek mun boka kim lo a omem ni han ti chuan tlongpui chuan ngai to lem lo chuan ala kim veke ti in lo chang maya ralina nui hak thoma chuan thangpui chu har zokin life fe chuan kati pal han ti rengota chu tak chuan in chunga omte nui bom chu tiketa an nui ta tor hlama zante reilam to boka hozai an rel veta thangpui chuan songmun thleng thla in anin mang tha ta sap sapa zing khwa lo war chuan lalpa kap thringa chuan tukin chu palai te chau kalhun ania lo in rol ve to lo la a tha ang a han ti chuan an nui hak hlama kap thringa le zam vela hau nu na te pathum chu thangpui te in lam ma chuan an liam ta diaka zan lama an soilok tongin an thukhel chu khel har sa om san lo lalpa kap thringa chuan kan palai te din mun hi kan thria thiam pui angai tak seta asan pa in soi le nan lam ala tham sia in soi rem le in soi hi rol ngal mai la tin ka han rot pui dewani mi ti ngai lo tak phei chu ani na a ipoi ti san lo chuan ti in arot na chu han soi chuaka apa per chuan kan nei chun tak mek chu ni ma sela lal mewin chu ti angai rot miau si chuan kan hial lo mai aniang chu alo ti ve chara thangpui te in lam in pe fel hun nga kin kar khat an cham le nu chuan dampui lama anin soi hota ani thom chom leilu leile lu na chi ni talo chu azang theyang pera thok chuakin molom na ero chu dampui lam sial an khom kha an pung ve ne to boka sial nga talam chu an tilota dampui an thlen chuan derken par thil khomin monu le mo pa chu an lo ortir ve an phak to ka chuan in nei ro pui ve tak chu ni chumi tumang reng renga dampui kholim na chu ala om lo ve dampui khwa po ral do le do nei lovin unenga mo chen chu an om ve ta reng maya chu ti chung chuan an om nango chuan soi a lo in chulai thleng to reng dama chhok anam ngai lo ti thom chuan pasal tha tam tak lenga chun le fiam tu in then kha chu ngo a chuan an lut fo to renga ma se kir le anam ngai lo ni an soi thom chu ro thanga chuan khwal jin te ka tanga hriat thu chu zolbu ka chuan a soi chhok ta dampui wal rol te chuan thomak tak le rap thlak tak te chu an threfawa an ram ngole omchil tu kan ni chung hian chu tiang kan wan sangai silo ve anti sap loma ani na taka chuan heng pasal tharon kal thin te hi ngofia tura local ni ma se nun ron na le na ngo hi lut an ni miau sia mishing rim dang an chen na cheng ve ni lo rim hi hoyo hian an the thei viau ani ma na ti in ralin te chuan an soi mai thina a chan dik tak ero an hai hau lo thom dang lam ama piangin dampui ngo hian mi khwal an nei sia thin ti po a cheng hlun te hian an the chiang em thina ni sat lena fa pa te le hau nu na fa te ming thanga fa te lo selen dan tur la chu tun thelok bi khek ra su le engang chin nge dampui ngo hian soi ala hlo don ti po a soi lok thei ani bik chuang lo ami chiang te la chu ral laka an kol senin an hoi em mei boxi chuwang chuan ale pekha chuak tur hi
ngak lel taka min lo thlir sak fo tur le min lo nga sak fo thin turin ka han cha mol che uni e ole tuntuma hian in du angin a sound alo clear lo ni po in do thei taka min lo ngai thlak sak sham turin ka ngen mol che uni e